Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang u thu puan bung riat na tangin chin chhia na pasari na le rang ka chak ber bu tin chin chhia na pasari na chu a han phel ve le dar chan ve lai van chu are ta thua pa tin pathian ma awan tir ko pasari ding thin te chu ka hmu a tin an hne na to torot pasari an pe a tin van tir ko dang alo kala rang ka chakrim tui halna bom kengin mai cham kianga chuan a ding ta a tin lal thut pha ma arang ka chak mai cham chunga mi thiang him zong zong tong trai na tebel chhana turin englorim tui tam tak a hne na an pe a tin englorim tui khu chu van tur ko ku ta pathian ma a chhota a mi thiang him ho tong trai na te nen chuan tin van tir ko chuan englorim tui halna bom chu ala a mai chama mein ati khata leya a pai thata a ti chuan khopuiri te o te kol phe te lir hning te alo om ve ta nga la to torot pasari tin vantir ko pasari to torot pasari keng ta chu ham turin an in buat sai ta a tin ama saber chuan a han hama ti chuan rial le mei chisen ne na in pol alo om ta nga la chung chu leya pai thlakin a om ta a ti chuan leimun thuma thena hun khat chu akang ral ta a thing te po mun thuma thena mun khat chu akang rala lo bet hring zong zong po akang ral ta poka tin vantir ko pahni na chuan a han hama ti chuan tlang lian pui meya kang lai ang hi tuifin ria ta an pai thla a ti chuan tuifin ria mun thuma thena mun khat chu thisena alo changta a tuifin ria ta thil siam nun na nei te chu mun thuma thena mun khat chu an thi ta boka long te po mun thuma thena mun khat chu ti chiat ani ta boka tin vantir ko pathum na chuan a han hama ti chuan arasilian pui mei cher anga al hi vana tangin alo tla a lui mun thuma thena mun khat le tui khur te chu adel ta a chu ar simhing chu sa ya ni a tui mun thuma thena mun khat chu sa ya alo changta a ti chuan chu tui chu an ina mitam takan thia alo khak ta ka wangin tin vantir ko palina chuan a han hama ti chuan ni mun thuma thena mun khat thla po mun thuma thena mun khat arsi te po mun thuma thena mun khat chu ti chiat anita a chung ho mun thuma thena mun khat chu a thim na tur le chhun chu mun thuma thena mun khatalo a en lo na turin zan po chu tiang bokin ani tin ka han ena mupui vanlai zola thlokin oring takin vantir ko pathum to torot la ham tur chu miri lo la om tur te awang chuan leya om ho te chung apike ati ka hria a bung kwana tin vantir ko panga na chuan a han hama ti chuan arsi vana tanga leyat la sa ka hmu a tin leilot khwar khrum chabi chu a hne na an pe a tin ani chuan leilot khwar khrum chu a honga ti chuan khwar khrum ata chu mei khu ro tuina meina sat tak khu ang a chuak chowa tin khwar khrum ma mei khu awang chuan ni le boruak chu alo thim ta a tin mei khu zing atang chuan leya khaute alo chuaka tin leya khomol kai kuang ten thil ti theina an nei ang hian an hena thil ti theina an pe a tin an chala pathian chin chhia na nei lo mi hring te chau lo chu leya hlo bette thil hring reng reng te thing reng reng te po ti chiat lo tur ti an hrila tin an hena chuan mi hring te chu ti hlum em lova thlanga ti hrom zawk turin thu an pe a an ti hrom zia chu khomol kai kuang in mi a se a ati hrom ang hi ani chung ni a chuan mi ten thi na an zong anga an hmu ho si lawang thi an cha kanga nima sela thi na chuan a tlan sanang tin khaute pian zia chu sakor indo na tura peisa angan ni lallukhum ang mai rang ka chak angan khuma an hmai po mi hring hmai angani tin meiche sam ang hi saman neya an ha te po chu sakei bak nei ha ang ani tin thir om pho ang hi om pho an neya tin an thazari chu indo na tolai lir ri sakor tam tak indo tura tlan dur dur ri angani tin khomol kai kuang mei ang hi mei an neya se na po tin an meya chuan ani thanga chhunga an mi hring ti nat theina chu a omni leilot ter ko chu an chunga lal bera an neya he prai tongin a hming chu abadona ani
ani a Greek tong ero chuan a ming chu Apolloana tiboral tua ani chung pikna masaber chu are to a ngai te tun hnuwa chung pikna pahni ala om le ang tin vantir ko paruk na chuan a han hama ti chuan pathian ma arang ka chak mai cham ki atang tu chuan o ka hria a chu o chuan vantir ko paruk na to torot keng hne na chuan Euphrates luipuya vantir ko pali phuar te kha phelro ati a ti chuan chu midar kar le ni le thla le kumatan chuan mishing hun thuma thena hun khatti hlum tura bwa sai to vantir ko pali te chu an phelta a tin sipai sakora chungchuang ho chu an tamlam chu sing hli ra hun sing hni ani ti an soi ka hria tin in larna a chuan sakora le an chunga chuang ho te chu hetiangin ka hmu ani meile huakin tho le kat ang hi om pho an neya tin sakorlu te chu sakei bak nei lu ang hi ani a an ka atang chuan meile mei khu le kat te a chuaka chu mi hremna pathum chuan mihring hun thuma thena hun khat chu mi hremna hun thum chuan mihring hun thuma thena hun khat an ti hlumta a meile mei khu le kat an ka atanga chuak khan sakorte thil ti theina chu an ka a le an meya ani a omni an mei te chu rul anga ni si a lu te an nei boka chu chuan ani mi an ti na thin ni tin mihring chung hremna ati hlum bang te chuan ramhuai te le rangka chak milem te tangkaro milem te dar milem te lung milem te thing milem te engma mu thei hleilo hre thei hleilo kal thei hleilo te chu an biak to lo na turin an kuta thil ti te chu an sim chuang lo an twal tha te po an doi man te po an in ngai te po an ruk te po an sim chuang hek lo vung som na vantir ko le khazial tin vantir ko chak tak dang pakhat chhuma in thuam vana tanga lo chuk ka hmu a alua chuan chimbal chu azama a mel chu ni angani a ke te chu mei ban angani tin a kut chuan le khabute takte honsa akenga tin a ke dinglamin tuifin ria tarapa a veilamin khomwala rapa tin sakei bak nei ha hum angin oring takin a auta a tin a auzo chuan khopuiri pasari te chuan an o an chhuata a tin khopuiri pasari te chuan an o an chhuwa vele ka ziak dona ti chuan khopuiri pasari te thu soi chu zep tlatla ziak su ti in van atangin o ka hreta a tin van tir ko tuifin riat le khomwala ding ka hmu a chuan a kut ding lam chu van lama a phara chatuan anung renga van a chhunga thil om te nen lei a chhunga thil om te nen tuifin riat a chhunga thil om te nen a siam tu chu chalin khuna om to lawang nima sela vantir ko pasari na thom a om huna a ham don trepin pathian thuruk chu akim to ang abo izol nei te hne na a chanchin thashil ang khan ati a tin vanata o ka hriat nu khan mi bele a tuifin riat le khomwala ding vantir ko kutale khabu hunsa so valaro ati ka hria a tin vantir ko hne na chuan ka vakala a hne na le khabute takte kha mi pero kati a tin ani chuan ka hne na lala ei zo vekro ti chuan ipum chu ati kha anga ika a ero chuan khoizu angina thumang ati a tin vantir ko kuta ta le khabute takte chukala a ka ei zo veka ti chuan kaka a chuan khoizu angina thuma nima sela ka ei zo vele ka pum chu a khazota a tin ka hne na mitam takte nam tam takte trong tam takte lal tam takte chungchang thu ishil le ang an ti a ti hian thupuan bungria ta tanga bung som kan lo chher zo le ta a kan thu chher te lal pan mal min som sak tho ro se amen